Ni tika kum nga na maw birthday aw vawiin hi May ni 14 2026 a ni. Umm hei ani party autlangte te nen. Hei ani mawi te nen chuan a pa a awm bawk a kei ka awm bawk a aw an zai hlawih hlawih mai rawh ule wow sial hle mai. Thleng eng emaw thleng te bawih zuia kha mi hemi thleng te kha.